ka thu soi lai chu cholin kan en trap mai chu mai chia chuan I thu soi lai ka ti boy che wangin min ngai dam ro ma se thil pakhat ka dil du che a ka bula chuan ron tlanin ka pom theng cheng em aron tia ti chuan mi zong zong ma chuan min lo kwa min kwa pa chuan ka beng bula zoi te in kalome tu man ka mangai che min tingai lova ma se kani ang hian ka moi ani ti thu chuan soi ani kan tran tak main nimina ka soi tong khan kan video up nung bera in comment zong kha ka chiar chuak veka in vahan comment thalom tak em in comment zong hi thei se chuan video siamin content pakhat anga upload hial ka cha ka sin kan latinge ang he thil hi in comment te thavek he comment chu avahan thalo ve han ti tur pakhat ma ka neilo a thavek chunga wang te chuan in zawai chunga lom thu ka soya amaro chu a thazwal bik panga kan thlang chuak anga kanon shout out ang cheu tia kan tiam tong khan a thazwal panga te chu thlan lo thei ani si lova chu wangin tuna hian kan lo tan ngal mop mai don ani heng mi panga te ming hi pakhat te in karon lamanga ti chuan an comment te kan share chuak bok don ani pakhat na chuan Rosie fan ai hello idam mo kha Rosie fan ai hian ti hian aziaka he thil hi ka en thina ka khongai top he naw hi anula hi lainat om box si ma se mangai tuan charta kha kalom pui top itilom am hle mai mi zo chong nge ya iron let chuak hi tin Rosie fan ai chuan a comment ani panhi na tan chuan lalrem ruata mam puya ilodam thin mo kha ngoiro engtia han ko tur cheu nge po ka thelo ka u don cheu nge ka pu don cheu nge ka naw don cheu nge ka pi don cheu nge ka ni don cheu nge po ka thelo chuwang chuanin inzi ang hian karon lam mai don cheu ani lalrem ruata mam puya chuan ti hian aziaka ni e khovela hian kan du dan ang takle du thu sam ang vek hian lo piang chuak theila kan du vekalom ma se he nau pangwan duai tak chanchin le nuna man chhodan danglam takle lainat om tak hi anu le pa ta tongkam hian riruan in avan ro pui tak em hetiang aya van duai na hi kachunga ichunga nge po khan alo la thleng ve the ani ti hi in ngai to ve ngai em le pathian ne na lom thui soimol molangu van thlenga kan ro kan chom turte an ni sia atiani atha hle mai apathum na chuan rual moya ngamlai hello khailo dammo pathian in om dan zel tura shelok sa veka chuti chung po chuan nungdam om tura siam chan hi mi hring fin na le ngai to na phena thuruk in zep chuani kan bible kan mu danin pathian in a thil siam te chu ena tha ti ema ti ania chu wangin mi hring mi ta zong ang lekin langma se pathian mi ta chuan that takin a lang ve nge yang pathian an pui nge ya siam ania chu nge chu mi hring pa ngai anga hlut na chuani chu mai ni lovin kan lalpa Isua Krista zara chatuan nun na changve turin vo big ni na chan vo nei ve ani avan thatak em apalina van lal ma chuani roite idam thin mo nu mangai na tang chuan an mu sit na tongkam chu tor har thin ngotang ama anga pian phunga har sana danglam nei te hi chom dola mangaya thiana siam tu ni hi kan pathian hian kan kova ngatani ti kan hriata wahan poimo tak em atiani thale mai nice comment vanlal ma chuani roite kan lome ole to beratan chuan biak feli ren thlei chibaile iloda mem keini lam chu kan damania try eli chanchin hi ka en fo to thina a mel poi soilo tak lim mel pu sang rengle midang ven thon na nei ni om taka pe hel mel taka chetla vel hi a mu nomin thinlunga khoi thin a mela hian rilru chiale duam na mu tura omlo ama ka en hian ha dam na min pethin ka khongai rualin mi hringai to na swal eng ma apulo wero mu anuam a chanchin dang mi zo tongin ran ti chuak zel theila en le ngai thlak awan chakom bengwar thlak le mai ni e ron ti chua zel po kan tum don nia ole khati zong kha voina kan shout out theite chuan lo ni ta ani hetianga tlema in shout out hi kan ti zel don nia chuwangin active viawang cho ole tuna chuan kan main content ha lu le tawang
thil ha thlak ani lem lo boka min support ve ani ti lan tir nan video hi min lo like sak non on don nia ole tun tuma chuan piana tanga kut ke nei lo nik Vuijicic chanchin kan ngai thlanga nik Vuijicic hi pathiana mu ma chuan mani in ti hlum hial adwa ma se pathiana mu chin ai ro alim em thung hetia nomta hi pathian chung alom thua soi reng zokani ani chuan ti hian a soi kut le ke nei lo hi pathianin akut le ke tan min mangani nik Vuijicic hi Australia khopui Melbourne sang khazakwa somriat pani December thla khan alo pianga apian lima tang khan kut le ke anei lova ni khwa han hriat nu a phei chuan ril ruana em thrin ani no pang dang zong ten kut le ken nei bika enga tinge ke hian kut le ke ka nei lo bik le ati thlen kumriat mi ani atang khan thi dai mai chak na anei ru to thina kum som lo ni chuan ni khat chu anu le pa ten hena in bual na chotol bat ta pa son tuimin da kha sakro voin chu han om ha dam ve deu kadwani atia a ril ru tak chu tui fit ruk vela thu ka chuan zuan thlaka mani in ti hlumalo tum reng lo nin ma se van nei thlak takin chu athil tum chu ro khol na lian takawangin apui tlin talawani chumi nu po chuan voi tam tak in ti hlumatuma ma se ka in ti hlum chuan kanu le pa te hi anin thiam thei ngai to don lova dam chungin an ril ru ka ti hrom to don ani hetianga kalo piana wang rengot po hian an ril ru ka ti ha to te reng nen ka thi lek phei chuan an ril ru ha le zol don ani tin anu le pa te mangai le akhongai em awang chuan in ti hlum chu thul len ta ani chuan in Melbourne atangin Brisbane an pemlu ta Brisbane akum som palianam nuin California USA an pem le ta ni kum som pathum alo tlin khan ake atina he ake hi engkima engkim ania ale khazia na te atui hleu na te nia kutle ke nei silovin typing a thiam ema tin tui chen le motor khalte po thiam hle bok chutianga lekha po ziak thei tolo tui po cheng thei tolo tura hanin ngai tu chuan aril ru chuan a ema ma se ni khat chu ti hian ngai tu chuak ta ni ka ti thei lo tur le ka thil nei lo pui ngai tuin ka buaya thil ka ti thei lam hi ka ngai tu zok tur ani don lom ni tin thu ti tluk na asiam ta ni hemi chuma thu ti tluk na hian anuna na sat takin ngong aneya tun din mun he thlen phata ani ni ka chukum som panga lo ni chuan pathian a pian thana duam takmai chu charta chuta tang chuan thu a soi tan ta mitlem te ten hena chuan arin na chu soi chho tana kum som pasariani khan sikul no pangza thumrual ma chuan thu a soi dona mi pui ma thu ala soi ngai lo awang chuan azam hle mai a han soi tan tir chu a khur hlok ani ome ama nge yin ti hian a soi ka han soi chho zela ka thu soi awang chuan mei chia chan ve deu tho chuan trap to mi pa ho po chuan in sum har sa an ti khop mai ta chuan in mei che pakhat chu trap ring talutuka ka thu soi lai chu cholin kan en trap mai chu mei chia chuan I thu soi lai ka ti boy che wangin min ngai dam ro ma se thil pakhat ka dil du che a ka bula chuan ron tlanin ka pom theng cheng em aron tia ti chuan mi zong ma chuan min lo kwa min kwa pa chuan ka beng bula zoi te in kalome tu man ka mangai che min tingai lova ma se kani ang hian ka moi ani ti thu chuan soi ani chu thu chuan min phui phur ta hle a keima chan chin ngei nin ka hria chu thua wang chuan ram tam taka rong bolin kakala tuna hian mi tam tak nena thucha tam tak ka soi thei pha ta ni atiani tuna chuan ni ka hian nupui fanau te nei in company te dina chu a company chu life without limbs ministry tiani khovela rol ban lo thuril tular ber lo ni chhota pathian in ro pui takina mangme kani ni ka lo pian khana pa chuan anu hnunga tangin ni ka dar chuaron huwa anu ero chuan am huwe thailo ban alo nei ta silova apari ru nalutuk chu thilo chawani ru matang chuan an chhuat tir ngala athil mu kha ring thei thlot lo doctor alo kala apa chuan ka fapa in kut ding lama nei lo alo tivata ai ifapa hian kut le ke nei lo hrimalom antimai chu apa chuan rin har ati hle mai an ko ran pum pui chuan trapani top mai achan chu pastor fapa khatianga an piang mai kha an hre thiam lo anu chuan thali chung chu apom du lova nute po nek du hek lo pathian chunga ri rona
pathian chuan thila ti sual lo tiarin ma le apom ma chuan nika kha pom theilo ani an chung ko om zel dan turte anan ngai tua anu le pa te chu pathian chung an helani an ru na ema ma se pathian rem ruat ani ti chu zoi nan pom ve theita kan soi tong khan ni ka nge point atira chuan pom har ati bok pathian chu achowa pathian ka zo na chemin chan ma lo chuan ka ring ai to don lo che eng wangin nge ka kutle ke te hi lak bo eng wangin nge no pangdang te anga kutle ke min pek velo pathian he ka zo na che hi min chan ma lo chuan I rong ka bol don lo kanun na min ti top sak lo chuan keiman ka ti top thawang ati hialani voitam tak chu bat tap in bol na chaw tola in ti hlumatum ani ma se anu le pa te hi mangaya anni pon an fapa chuan phak tokin an mangai ani hetianga a in ti hlum mai chuan an voi hun turte suang tua anu le pa mang an dan turte ngai tua hetianga lo piana wang rengot po an mang an to te reng nen a in ti hlum le ni chuan an ril ruatina zol dona hriata wangin in ti hlum chu thul ta thin ani nikhat chu rolban lo mi pakhatin a chanchin a ziana article chu nika nu chuan a chiara chuwa article chiar chu tha ti ema wangin chu pa chanchin atang chuan nika chuan a riru chu thlak dang lam tam mak mai ni ka nei lo thil te wangin pathian chunga ka thinarima tura chuan ka nei thil te wangin pathian hena lom thu ka soi to zokang ati tinanu chuan pathian hian irin phak bakin mang don che ni antia chungai to na chuan nika riru chu lu taran maya athin lunga bua khor taran mai ni chuwangin nika chuan ti hian alo soi ni chung lama ke chia thuam si lovin pon lama tangin I thuam thei lawang ti chu lo soi chuak ta ni chuan pathian hian ka din mun ti dang lam chuang si lovin keima hi min ti dang lam the ni ti chu nika chuan amu chuak ta ani kum som panga ni khan johana bung kwa chu chiara ti chuan iswan ne na thin lunga hlan ve ta khata khanin pian tira tanga iswan midelati dam thu kan huwa he midel nu le pa te hian enge an ti sual le tia zo na chu iswa chuan pathian ro puina turani ati khamo tima the thon ni bung thum chang som paruk pathian thu hi tharau thok khuma pe kani atia pathian hian tharau ina thok khum ni in ain hriani thlamon na ro pui tak chuan hne na lo thlenga limna soi le thelo chuan alo khatta pathian chuan a zo na chu chang ta ni na hria chu zo na chu engwang nge ti khania a chan na chu min ringem ti ani pathian zo na min ringem ti hi yes tia kan chan thei phot chuan kan nuna eng polo thleng se kan boi to lowang atiani khoya ama limna ka mu lo wangin ama hi ka ring don ani kudle ke te nei kim vek maila limna tak tak ka nei don chuang lo thudik ka hriat chuangai tu nge ka ni enga tinge heta ka om ti le khoya nge ka kal zel don ti te tin chung thu tak chu iswan hne na chau chan na omani mi ten enga tan mai tlak lai lo eng mai ni don lo min ti fo chuan chak reng po har du khop mai nika chuan kutle ke nei lo wa he hi ti ve thei lovang nik eng mai ti thei lovang min ti reng maya mi chuan thu taka hriat ma lo chuan a zalen thei lovang a chan chu dot hi thudik an ngai tlatani keimani chungchanga thudik kan hriat chu ngai tlatani ka solte min ngai dam sak to wangin pathian fapa kani laltelal how tu parong bol tu kani ti hi kan hriat chu ngai ni he ka hriat chu ma kha chuan ka lunga oi theilo ma se hemi ka hriat chu nuwa chuan ka hlim ema hi thudik alo ni pathian hian thilmak min pe ani lova keima hi thilmak chu kani zo kani tu te mo chan damalo ni theina tura thilmak chu kani kutle ke te min pe tura kalo dil thin kha pathian chuan min chang lova a chan chu kutle ke ka nei lo wangin pathian in khovel mun rang a kutle ke ta na min mana lo du zo kani ati bok tun kum sari chung lek hian nika kal tlangin pathian in mi noi ni vel chu ama lama hruai to ram rang ronga bola mi pui sang tam tak ma emo mi pakhat lek ma emo po ni se a soi thin thu cha chu soi dan ngai te in a soya chu pathian mangai na hiani pathian chuan inat na te thei ngil lova I chung te po thei ngil lova I tor na le ka tor na hi lo khai khin na ni mai thei he be sei na kan nei dan tur ani lo tu te mo chu I ayan tor na sat big lawa in khat su be sei na chu pathian minga oma Iswa Krista minga oma ni be sei na chu I tor na le pathian mangai na khongai na te rual lo khai khin na a om zok atiani pathian ngak tu te chuan an chak na chuan siam thalenga
mupui angin thlain an thlok chawanga ha lovin an tlananga chaw lovin kein an kalang ti chu thupuya lain ti hian a soya ka omdan le din mun hi ti danglam kamamo lova kudle kene hi kamamo lova kamamo ber chu tharau thianglim hruaina thazar hnuaya om hi kamamo ber chu ani chumi thazar hnuaya chuan isuan min vuana ka thlok del ani unaw pathian chunga beidong reng su a chan chu pathian hi chunga beidong ve ngai lo ole khati zong kha nik Vuijicic a chanchin toy te kan ngai thlak thei chu lo ni le ta tu nai din mun lei ni na khan I phun noi thinem I vui thinem har sat na sang I to te wangin pathian chunga I vui thinem van duai bik nia in hriat na te nei thinem ni ka chanchin kan ngai thlak atang khan ke ni kut le ke kim biai nei te hi vuina tu reng kan lo nei lo he video hi top thlengai lo thlir ve wangin I vui to don lo ti ka hria ke po ka vui to lo wang thlir tu te le ngai thla tu te zong lalpan vui le to lo turin mal min som theu ro se kut le ke nei lo chunga thil ti mak tak te I lo thlir ho lokang